tunchuma chuan kumriat leka upa mai chenau pangchunga poi khoina rap thlak tak thleng chanchin kan ngai thlau don ani Maddie Clifton hi kumsang kha zakwa sumkwa pahni Juni sompasari khan alo pianga anule pate hi Steve le Sheila Clifton te ania Maddie hian u meichhia Jessie anei boka anchung kwa chuan Lakewood Jacksonville Florida an cheng ani Mary chanchin hi Paulan anilo wangin ingang mi ziange aneya engtia seilan nge tile anchung ku khosak dan hantarlan tur awmlawa November ni thum kumsang kha zakwa sumkwa paria da chuan Mary chu chonhulama ni danga ati fo chinangin an chenom ko 12 vela chuan infiam turina chhuaka a chhuama chuan anu in tlailu tuka ron holo turin acha thlap bokani zanja e ma khothim ma in lo huangche ti ina thla a nimasila tlai aron niya khwapo athim chandon maya Mary chu ina ala horeng reng lo maya anule pa te chuan an ngai to tak zet to a infiam na vel niya an ngai te chu an hanzonga nimasila Mary reng mu tur om chuang lawani Mary nu le pa te chuan an fanu an thei anga an zun nu poa a chanchin an la shat lo wangin hun tampu khoral lo chuan missing report an file ta ani atuk November ni lia chuan volunteer tam tak Mary zong turin aron pen chhuaka an khotlang chu tangrualin police te an puyani volunteer mi sangkhat velai chu Mary zongin an thok chhuaka mi bole kha flyers tele poster ta nen lam an beya an changtlang hle ani mi changkha chuan November ni thum tlai darnga vela chuan Mary chu an kotwala ain fiam lai an mu thu an soya abula tuma an mu lo thu le ama chawa ain fiam thu an soyani Mary munu nong ber tu ten abula tuma an mu lo wangin police te point thu han zo fia ber turpo an shelawa investigation lampo akal chak hlei theilawani Mary chu mi in an rin lo lain an rubo nge nianga a mer sha sa in ama chawa om chu remcha nga la in Mary chu a shwai bo jok niang ti rin dan le ngai dan aron piang bokani police ten rin hlel an nei mai theilawa nimasela an khwa a criminal record nei langsar zwalte an han chui ta a chuta chuan Mary te chena venga mi pakhat chu Mary bo ma kumsom panga liam ta khan mai che khwai khem thuwa voini ngot mai man atok to ti an sheta a ti chuan chu pa chu suspect ni cha silovin police te chuan chui chan tha in an sheta a ti chuan police ten chu pa chu zona te an zo hnuwa lie detector test an nei tir boka chu pa chuan lie detector test chu apal tlang ta tlat lo maya nima sela Mary bo hun om vela athil ti le a hun man dan vel an soi chuan police ten athu soi chu an rin sakta shama police te chuan an kaltir le ta ani Mary bo tir hian police ten Mary chanchin sia apiang tan lomman an siama police te puithei tu piang chu dollar singa lai pek an tiama Mary bo changa kar khat alo lem le nu phei chuan Mary chung ten lomman chu dollar noi khat la ya an tipung zui bokani Mary case chuan FBI te puin police te an tho pui boka Mary chanchin chu America lama thedar ania American TV show America's Most Wanted show te chuan Mary case chu broadcast sak ani boka nimasela heti khopa Mary case vorlar le loman po tam tham tak siam ani no po hian case chuan ma son na aum thei chuang lawa mi tu ma in khamini tlai khan Mary chu tu bula nge a oma tu nge azuya tuin nge shwai bawang ti chu rin hel tur tak nyal po an she thei chuang lawani anu le pa te po TV ate in lanin press conference te hial an nei boka nimasela an malak na zongzong chuan ma son na a thlen thei chuang lawani Mary case chu kar khatlai khoi ani nu November ni som kumsang kha zakwa sumkwa parata chuan thil engkim alo danglam zauta ani Mary de chung ko chena bul mai an chenuma chuan chung ko pakhat hi an cheng veya Phillips chung kwa ania chung ko pa ber chu Steve Phillips ni in anu pui chu Melissa Philip ania fapa pakhat anneya kumsom palimi Josh Phillips ania Phillips chung kwa fapa Josh hi hemikum kumsang kha zakwa sumkwa parat la hian kumsom pali upa ania Allentown Pennsylvania apiangani Josa soidanin apa Steve chu pamaksak le thin chetak thinjim ma le kuthak ol sam tak ani thu asoya ama ngei po anghai safaw ani ome ama mai po ne lavin Steve chuan anupui Melissa po chu anghai safaw china
Stephen chum khat po a thin jimin anin bang chu a hnek ko pop maya Jos tuan chumi atang phei chuan apa chu a hlau ngoi ngoi ani Jos a soizel danin apa chu zongol ve ani baka drugs addict ani thu a soi boka Jos tuan apa Steve chu mishing rap thak thayang ber ani ye adi hialani nima sela Jos a thu soi hi adik na ngei ti chang turin tu main a thu soi hi an tui ni ei lo thongani ti chuan November ni som kumsang kha zakwa som ko pariata chuan Jos chu skula akala skula kalhan chuan anu Melissa chuan anin chung le avelte chu alo ti faya kiltin chu uluk takati fain Jos room po ati faya Jos hian waterbed anti mai hi matressa amang china Melissa chuan Jos waterbed chu ali kanga arim chia anyang ti in Jos mattress chu akeu ta a an keu kawa an ennak chuan amni bozon lai medi I kumriat mi lek taksa nunna nei to lo ti sha tak mai chu a muta ani Melissa chuan a hlau hle maya a thil mu chu arapin a shil hai hleya an chenum mai medi te na chuan police te chu investigation nei tura an local lai tak alo ni hlau maya ti chuan an ina changa tlan chhuakin medi te ina police te chu awa pun ta ngalani police te chuan medi rang chu an ron fin fi ave ngala medi rang chu Joseph mattress noya ani mewa ti chuan police te chu Joseph school ban hun ngakin man turin an lawin ring fel ngalani Joseph school ban vele chuan police ten Jos Phillips chu an man ta a kumsom palimi Jos chu zona an han zota a akum alano pangbok nen November ni thum zana thil thlendan chu a soi har lo hleya November ni thum tlai thim the the to a chuan Josan an ina ama chawa a thu a soya ama chawa a lai chuan Mary chu arong kala ponlama baseball khelpuya aron somta a Jos chuan Mary somna chu narphal lovin anule paten ina anom lo hlanin chen kom lo tura dan an siam sak chu bo chha in Medine na baseball khel chu adu ta a ti chuan baseball chu an khel dun ta nge ya Mary chuan a bet masa a chumi nu chuan Josan bet vele in Mary chuan bol chu aron vom ta a Medi boron vom chu na takin Jos chuan alo vota a mase a bol vok chuan Medi mida tak chuan a fu ta hlau maya Medina tilutuk chu a che vak maya a chapna sabok sia amita changte chuan thisen aron luang chhuak boka Medina twar beng cheng chuan Jos chu atishil hai hle maya a boy ngal vekani Jos a soizel danin anule pati chu ina aron ho chep to sia apa in Medi min atina sakti asha chuan athin jimin kutte athak le don sia amang anglutuk chuan Medi chu ina ashwai luta apindana apotlu zuya ti chuan Medina twar beng cheng thom ti renan Mary chu telephone shuin minisom panga lai mai arekta a chumi nu chuan anin fiamna baseball bet chu la in Mary luwa chuan awu chhun zom le ta ani Mary chu adu to ka atina nuwa waterbed mattress noya chuan athukruta ani Medi I athuruk fel nu lok chuan anule pa teleng chhuak chu anron hoa in noya chukin thil thleng omlo angmain a hlau em apa bula chuan azuk chuwa zanria te anei ho nuwa chuan zan an muta ani zanan mudon chuan Jos chuan a mattress noya a thuruk Medi chuan thom ala nei ti a sheta a ti chuan chemte la in Medi chu voisom pakhat lai mai a vitle ta ani police ten Medi a tha chan dik tak an han zo chuan Josan heti hian a changa Medi chap chu ati to vat lo chuan apa in achunga shemna alek ko tur chu a mo chan ngam lo ni in asoya ani tak tak ngem ti ero chu shiat ani lo thongani apa Steve chu alo hlo omre ngem ti chang turin anupui Melissa I emo anma ni shetu tu ma in Josa thu soi chu aron tuini boxi lawa Josa man ani achanga kar khatliam le nu November ni somparuk kumsang kha zakwa sum ko pariata chuan prosecutor ten Josa chu puitling anga shemna a mu theinan malak antum thu an soita a first degree murder charge or tirngei antum ru hle ani nimasela Jos chu apoi khoi rap thak viau ma se kumsom pali leka upa ani mewa death penalty pek thei ani lawa November ni sompakwa kumsang kha zakwa somko pariata chuan Jos chu juvenile detention center achangin Duval County jela sonania achal nele ma chu bel phalsak ani lo bokani Polk County ya kumsang kha sakwa somko pakwa
July ni ruka khan Jos chuan trial a ma chon ta a trial chuan ni chung o in July ni riata chuan jury 10 Jos Phillips chu no pang kumriat mi Mary Clifton chunga tual tha na rap thak tak thlenga thiamlo a chantir ta a first degree murder charge or tirni in dam chung lungin tang turin atia perola chwa phalsak ani don lo bokani kumsani sompania khan US Supreme Court chuan kumtlinglo dam chung lungin tang turati chu adiklavani atia hemi hi remchanga la in Jose attorney chuan Josatan kumsani sompanga khan atan hun chung ngai twa chatle turin dilna atheluta kumsani sompasaria hearing chu nei turarwatania nima sela a hun aron thlen chuan Jose attorney chuan case chu zirchang tura hun ama mobile thosoin hearing nei hun tur po se anile ta a June kumsani sompasaria chuan hearing chu nei anile ta a nima sela kumsani sompasari November tha a hearing an nei le chuan Josa chu life imprisonment thopek anileya mase kumsani somni bathuma atan hun chung ngai twa chatle thaina hun anruat sakani